sang te ate chung ko thil ton ziak tu Elijah pa valpuya kholring kumsang ni pakua pol tlak tha alo in her chu chuan mipui mimir chu Christmas lama ril ru anda deuh fur to a Christmas thomhno bazar na na in hlo mu tur la an tam sang te hi taxi driver ni in chu an chung ko ezon na pui berani apa hi kumkal ta khan thin thalo wangin a khovel khwal jin kong alo zo top to a sangte anu nu somi le anaw ma mi te ne na khosa anni anaw ma mi hian college lakalin an khosak po apa to lo nu hian a har sa ve angreng khop mai thingtlang atanga aizol an ron lu tirin in lu atur an mu mai lova aizol veng pakhat thlan mual veng pa turin an invom lut taroi kha ani ni chu akal liam ve zela Christmas urlok nan po ni chi in adang to a tlangwal then khat le nula then khat ho po urlok zan man na tur an soilang lang ri te po hriat tur om zo kholam u naw te po Christmas thom no leya aizol local po an kholama urlok zan an mangman lowang ti hlau om takin mani kholam panin anin sul pel zuta mipui mimir hrim chu an hmel lan dana tang chuan hun pui lo thleng tur chu an ngak hlel hlom hle ti a hriat thei sang te te thian dun po hi urlok zan man na tur an soi to a ril ru hlim taka Christmas mang tur chuan atua te po chu phei khai jang takin an om me kani sang te thian pa hi ma puya ani ni somni pathum December sang ni pakua po an lo mang thleng ve ta der mai chuna ni leng in sang te apo thanem ngai takin taxi chu akhala zandar sari ari tre pangti chuan ho tura in buat sain an in lam veng pakhat thlan mual omna gate lampan chuan atlan ve zela dar sari le chan ve ari chi ati chuan taxi po chu pak fel to in anu thomhno tur le anaw thomhno tura le chu khain hlim tak chuan akal phei thau thawa inan lu chu anu le anaw mela chuan ngai that lu na lian taka nei ngal kong ka chung lama chuan ngoi rengin adinga anu le anaw te chu a en ton chen mai chuta anaw chuan ngoi rengin cho yelo siama sangte po chuan engma zot lem lovin anaw cho e siam sa chu a ei mol mola a cho ei kham an thu tha chol chuan anu awa en le a anu mela chuan engemaw tak hlau nei ni a hriat awangin sangte chuan nu enge hlawin ya ti na zot ta phong mai voin tlai khan ni nawin bucketin tu ya khaya bright a chhun ma si khan pona ka ko chuaka avalu le chuan bucket ta tui om chu alo in le boveka inaw te tuar ri ka hriat rual chuan ka tlan lut ve ngal wata tuya chauka zong alo in le hu vek ka mu chuan mami engtin ngei ti buak theya ka tim maya inaw chuan nu ka ti buak ani lo min ron ko khan kala chung man lova ka ron kal chuak dai kha ani a in chung ka lu le chuan ti hian alo in le bovek ani hi ati tamai iti than em mai kongka iron lu ma a ikhu khar ang chi a khan voi thum vel aron khu ri khara atita a anaw ma mi po chuan ka u chu avaron ho ma ve ka lo tiril ru maya ma se I hmel ron lang thei ta reng lo ati le chuan sangte a chuan lo om lo chu ka dam lai thla aron ho ma sa ani chu man lai kan upa te khan dam lai thla an mu hian an dam rei ngai an ti khamo nui sak pa chuan ati a atong kam chuan thlamuan atum ve hle an bo ruak up tuk tur po chu atong kam chuan aron thlak dang lam ta ani sangte a chu sitting room thu thleng se ya chuan mu pa in TV te a ena an ti mol mola sangte anu chuan voini tan thai ma ti chuan tlan thra ni mai ti pa chuan a poisa phorin anu kuta chuan a hlan zui ngal chutia thil dang an soi lai chuan dar som alo ri reng to mai sangte a chuan mu tong u naktuk urlok ni te ani to boxi a ma taka chhuwa ka du ania rilru a him hle ti hriat tak hian naktuk te ang chu tlan that ni ania ti pa in zung turin pon lama chuan akal chuaka a hnu minute ni vela chuan kongka chu pothong thuain man mo taka tlan lu arwal ngala nu so mi chuan mama engei muwa khati rok iron tlan lu chiama a mela chuan makati ti a hriat thei reng mai
kanu po hi ka soi jing to viawa ingai sakder lo mai kan in om na lai mun hi a thalo top mai ti in athil mu chu thukhu tak si chuan a soi deuh sap sapa nu so mi chu a mela thil tam taka ngai tu ani ti a hria thei ma ma hi zan in nen khan in lu ason hi voi thum a soina ani to in ka hria ti sup sup chungin ma mi le khazirna chaukalam pan chuan akal pheya akal phei pa chuan inau zirna a hian poisa kan mamo ve thin boxi a keila engma na ka thok hlei thei to boxi lo I taxi khal ringot thi kan e ani to mai si a thlatin ka dam doi tu le ngai ji a boxi ani hi ati lai chuan abianga mitui lo luang thlangia ngia ya apuan ken lai chuan a hrupa zeu sangte chuan in thiam lo tongkam takin e kanu lungai du su theito pin na hi ka thok don na lom kan ngei bik top lowang kan lama pathian a tang don na lom mole enge inin dom kun ngal mai le ati deuh char chara nu so mi hi vandui thlak takin akal lama har sat na nein ma se kal thak ngai em alan ni lowero an van nei hle mai kar ni dana dialysis ti angai thina wangin sumpo an in seng nual thina ni e sangte te chung ku hi apadam lai tang to chung ko hlim tak pathian thi mi in khom thul ngai lo chung ku an ni a aizola an om ma hian apa hi primary zirtir tu ni in thingtlang kho pakhata an kho sa thina apa hian kumhasa masare lam khana thi san tamai sia chuwangin sangte apo hi kumno pangte lani ma se thranem ngai takin chung ko tan na athok thin reng ani apa thi nu kumsang ni pariat kumlai hol jun thlavel khan aizol lama ron in son thla in pa ber om ta si lo nen ei bar zon na konga po thingtlang lam ngot ai chuan khopui nge nge chu a ol sam deuh zawk ang tia ron in son po an ni renga thingtlang a hian in le lovero an neya an in chu chung ko dang an lu atir ve ani sangte chu a choi khamjung turin po na avakal chuaka thlanmual gate nai te a hian ko panglam hoin azung tar tara chutia zung pa chuan thlanmual lam chu a hoi phei pa reng bok thlanmual a hian mi engza tak in phum ve to angmo thlanmual tan hian ram hi awa hek tak em o kan la thi ze langa ram ruak te po hian min la dai lo nge yang ati ril ruk neu lai chuan a beng bul nai te a hian othum deuh hian wachia ro aron ti tamai sangte a phuna salutuk chu a perdor mai ala zung zo man silo a chona te chuan a in zun khum hiala nunglam chu rang lutuk chuan a hoi ngal thuai ma se tu ma ero mu anei lo thung abeng cheri emoni don le ti in abeng chu an nuai deuh nok noka ka beng cheri mai ani lo ti angai tu lai chuan a hnung lama hian aron kalpel fuwa mai a tha chu a khur deuh dar dara in lam chu man mo takin apan pheita dor bok a hnung lam nge ding lam nge veilam ti a hremai lo tu emolo en reng tu an om chiang mai ma se hoi kwal turin huai sen na pakhat ma anei lo an in ko ta thleng pheya kongka chu hong deuh rokin thlanmual gate lam chu awa en pheile a gate ta chuan tu emoliam zok lai hi awa muman ma se hoi kwal turin huai sen na pakhat ma anei lo an in ko ta thleng pheya kongka chu hong deuh rokin thlanmual gate lam chu awa en pheile a gate ta chuan tu emoliam zok lai awa mu a tunge monidon le ti in chiang tak chuan a en vung mai anu in alo soi nok ta ka chuan har chuak zokin a thu chuak hlola than hian alo bual hu vek anu chuan enga tinge mang thalo imang em ni ti in alo aw ruaya ikuti vai vak boka ati lai chuan a hmaya thlan lo bol chuak tek chu a kut chuan a hui fai pok a sanabuna en zau chuan jinglam dar khat le minute som panga chi alo ni amu mangchu angai tu le ta angai awa thalo tak em a chan chu zantira cho an ei khama jung tura pona awa chua tuma athil ton ang chi kha amu manglama atong le tlatani mai mi ching wangin sangte a chuan thil chi hrang ngai tua a hnu fe a chuan alo in ngai tu amu hi le ta jingdar nga taxi service turin atan chuaka Christmas urlok ni te ani to boka tlan na po atam dewang chumo ti in phur takin atlan zela thingtlang sumadin na thlenga kaldu thian za ho engemaw hian lo pharin
minute reilo te chungin zathum a hlo ngal phot passenger zongin mundanga atlan le a hma hian bus le bike hi anlo in tai pala bike chuang meiche pakhat chu basket nungin a chil zuya a hmuna ka po chhon lovin a boral ngal chu nu ruang policein an buai pui lai chuan asir mai tang chuan sangte a chuan alo en ve renga mit hi chuan sangte a chu aron mel ve reng hian a in hria amit chu anuai chona a en le nu po chuan alo la en kurunia a mai chu hupin a motor lampan chuan akal pheita dor nilengin buaina em nei lo chuan a service ve maya tlailam dar nga alurik chuan urlok zante ani bok nen a thian pa ma puyanen in khom bana len na turte han nei bok sia tlan to lo mai tha in a hria cheng sangli lai atlan chuak to bok nen a thian te nga bik ni chu du lovin le in khom man ngei tum chuan in lampani na hota kong laka po lo phar tu chu anei nual ma se in khoma du tlata wangin ding to lo chuan atlan tlang zui ta ni in lama chuan zandariat ari trep to tia sangte anu nu somi chu angai thato lo khop mai sangte chu tiang chen thleng a service ngai lo ti chu a beng a hriat chian tluk zetina chiang boxi mami i umama hi thingtlang lama passenger da ti donila soilo chuan akal tok ngai silova aizol kho chunga ala service ti donila in khom thulin a service ngai silo ate sualta emoni don le aril ruwa ha ti hria takin a fanu hne na chuan a soi sapa an hui le pap thin mami po chu a om dana tang chuan angai thato lo ti a hria thei mai a mai ro chu anu hria ta chuan a usang te chu lo thon om angin a soi du lo tlat bok mui khur dar chung hian nu chu tiang em chu a thleng lowang motor jama te po atang theya motor te po a che theya ingai tu ma ani kha ati ve na achu ama tak po chuan angai tu ru hle a cheber thlengin handon ta se a usang te hi che sualin anun na hial te lo chan ta se tunge azirna tur sum thok chuak ta ang ti te angai tu a pa dam lai te kha chuan an nuam sa ve hle a du zong ang le mamo zong ang a soi chuan an ti sak ngal wat zel kha ani ti te angai tu aril ru no ron chuakin abianga mitui halo luang chuaka anu mu hlau taksi chuan a hrufai ta zeu mai anu chu a thutna tang chuan engemaw hriat nei ni om tak hian pona chuan a chuak dora reilo te a chuan a au ta that mai mamina hriat ve le chuan pon lama man mo takin atlan chuak ve ngal anu lo hoi reng na lam chu hoi ve ngalin a usang te taxi chu thanmul gate pona chuan anwa mutamai le man mo takin nu somi chu in chunga tlan lut le ngal vata anu reilo te a si det eng tak nen chuan aron tlan chuak le ngal sang te taxi lo pak na lampan chuan an tlan phei dora taxi an thlen phei chuan tuma an mulo nu somi chuan mama ti in a ko deuh thata mami po chuan alo ko ve lo bok taxi bulvel an hanzon kual ngial nu po in tuma an musi lo chu makan tiril ru khop mai driver seat lama chuan an ding dun rana a hnu dewa chuan sangte anaw mami chu thlanmul ge chung lama chuan an hoi pheya chulaman hoi chi chu adingil ngal zot tu emo lo mureng hi vanwara tanga a mu wangani anu chu vuan vatin athil mu na lam chu akok phei ngala anu chuan si de ta an chhun chu mi pakhat gate sir de mai lo mu ba mai chu awa chhun futa nu somi te nu fa ngai thalo chu an khuru dara in vuan dun ran chungin muang changin chupa lampan chuan an phei dun bek chupa bul an va thleng chu an ding dun chota an ham hai e mani sangte angei mai chu ni kho hrelo hian alo let reng an va mua nu somi jok chu har chuak deuh thut ang mai hian mama engtin ngei om ti in a bo ta ruak mai mami hlau thong la chu alo trap deuh pur to boka chuti lai tak chuan ma puya po chu baikin aron tlan thleng ve chi abok nu som enga tinge thian pasang te hi mi nan khoyami engtin nge oma aron ti ve chula a bike chu kong sira chuan da rokin sangte alo tluk naram chu apan phei ngal rok bok
a tho apa ngayem ti te an ena amar phu te po a en ngal bok ma puya chuan nu som mami hlau thong su hei a tho po ala thave kania ti pa in aron hoi chuak zawa sang te kut veilam chu la in amar phu te po chu a en chiang le zual ma puya te hi heveng alo ma sa an ni awangin helai thlan mual vel bo ruak hi chu a hre thiam hal maya sang te chu pom kang nolin an in lampan chuan a pom phei dor a khuma chuan mut ngalin mami bula chuan mami tikhan yu mama kha tuivotin a chalte khalo de sakla aron harve mai tura ngayang damdo in po kal khera ngai lo tura ka ngai ti pa chuan ka bike so ka va khal pheyange sang te taxi te po so da thata ngayang gate chunga sona ni lom ni ada mai thin ti le pon lama chu arwal ngal awa thang wang nu chuan ma puya po chu lo nei ti hriat tak hian aron tlan lut le roka nu somi le mami chuan an lo en du hle mai ma puya po chu a mel han en mai chuan ngai that lo na tham ani vere ngani amit meng te kha a vai ri hian a hriata ron in ti har watin zanin thian pasang te ne na kan lo tum dan chuan in khom phota in khom bana kan veng pi aveng pakhata kan thian nu teina urlok zan man kan tumani a in khom tandar arik don trep thlengin sang te mel mu tu rom si lo chu wangin ngai that lo na lian tak nein in khom ban vele karon tlan phei ta ngal ni ti in nu somi en zeu pa chuan han soya ma puya po a thian thaber hetianga a omle si wange mundanga po kalsan lova sangte ateina urlok zan hmang tur chuan rilru asiam ve ta jok heti lai hian zandar ku abor vel ani to sangte chu an thut bial laya kuale achan ve vel arik chuan aron rum tria ma puya chuan sangte chu lo ko molin ani po muhil har hlol angmai hian aron thu chuak ta hlol maile mami chuan anu sitting room lamakal phei hna chuan nu ka uma maron hartonia local pheivat te tin a aude chula sangte chuan angai na hrelo deuh hian engtin nge ka oma kamu hilami tin a mela chuan a omdan pakhat ma a hrelo ti a hriat thei ngal mai amit menga chuan hlaulian taka nei ti chik takalo en tu tan chuan hai thei rual ani lo muang changin amai mi ching le wangwanga a hun mandan angai tualet neu lai chuan an in kot lama tangin sangte a omem an ron ti deuh lung nu somi chu tho vatin kongka pui lampan chuan a phei ngal vata a thlen phei ma si chuan kongka chu an ron kik dot mai nu somi chuan lo lu ro hei sangte po a ome ati nu chuan veng dang dai om thingtlang an om laya sangte thian pa arina chu arpom chung hian aron lang nol maile aron nui lut sena zan inte man chuin tum lo mi sangte i chua po karing vak lowa ar kan tur te karon kengania kan kang veng chule zan in na te chu aron ti phei bora in chunga lo omte mela tang chuan in thiam lo tak si in sitting room lama thu thleng se ya chuan a thu ve ngal mai bok mut na pin dana tang chuan ma puya chu aron kal chuaka arin nangini mo in mu avakhat ve ti pa chuan ma puya chu arina bula chuan a thu ve ngal zat arina chuan amit menga tangin zo na anei ti hre thiam ngal vatin sangte athil ton dan an rin dan vel chu an pahni chawa hriat phak lek hian a soita siama minute som panga vel nuwa room lama chuan an inzui lut dun le ta sangte khum lama chuan an kal phei du na arina chuan kha enge thil tonin neya ti pa chuan sangte lo mut na khum lu lama chuan thut arwal ngala sangte ala amel ngai mel rengin engma asoilo anu le ma puya te chuan thil chi rang soin an ti dun luama arina po chu zan in chu ke po helama hian kalo mang veange ar hi kan talanga athen kan fryanga athen kan bu chiar donia ti pa in ar tal tur chuan chaukalama akal phei tui mai ma puya chuan sangte chu thut nai deuh hlekin nu somi te hriat phak tok vel si hian trian pa hetia i om chan hi nichina bai kavala khan ke po in ka mu ve sin adikem ti pa in ma puya mita tak chuan a en kar sangte chu a phu deuh zuka makti mel takin ma puya chu a en run mai
a hmela chuan launana satak ala lang thei bokani nu somi le mami te po chu anin kai riala sangte khumong lama chuan nu somi chuan among chu a han hung ve ngala mami ero anu bul khumong lama tho chuan aloding veran anu puan ba lai chu halo pot dar dara atha ala khur derani ti chu ake korphe hlap atang chuan a hriat theiani chuti lai tak chuan arina artal zopo asiam na turvel engma a hmu lo wangin aron lut vele chi abok mami nen chuan inzui chuak le in anin ko hmu zunga chuti pa chuan arina chuan i usangte hi enge mo chan diang le hetianga omri ngot mai le enge karon lu ma deuh khanin lo soya ti na zot siama mami chuan uma puya thil soile a usangte om dan vel chu hrilin enge mo tak lawa nei ti chu arin dan ve thowani ma puyan athil to na soive lai tak chuan arina le mami te po ruma anron inzui lut le a ma puya chuan bike ka walak don khan taxi kha gate chunga khan da lu ka tum masa a driver seat a chuan ka thulu ta front seat lam thutna chuan tuma ka hmu chuang lo ma se motor seat mi hringin kan thuta kan tho san chuan a seat hi aron tho kan ruai thin hi chu han mit thla ula chu tiang chuan a oma ka en reng lai chuan hnung lama tang hian ka beng bula heta tang hian kalvat ro tiri ka hriat chuan ka au chuak tre pani ka en ti pachang lui rama in ngai tu harin tlangwala pumpa mu theilo hlavin ka vakal son om lo e ka tiril lu newa ma se ka tha ero a khur na sangang mai ka beng bula hian enge mohi aron tholum le hal thin chuan min ti hlau zual ni in ka hria ril ru man mo tak si chuan motor chu start kan tuma voi khat na chuan anung thei mai lo front seat lama dum te ron thlok sap chu ka en zawa enge mo ngai tu chhuwa zuk ka nei nge in ngai tu har thutin motor chu start kan tum le china ala nung thei lo reng mai karil ru awa man mo to kher em chuan meche pakhat kal zuk lai hi side mirror rang chuan kan muthut chu helai mun hi a thalo top mai ti chu karil ruwa lo lut ma saberani motor la anung thei si lo ril ru man mo to nen ka bike cha bi chu ka ipte tang chuan ka phora motor ka ti nun thei vele ka darem nuwa ka chu ruala bike ti nung le ngala helama ron tlan ngal tum hi kani motor kan start le chu anung ta vut mai man mo takin geita chuan ka tlan luta motor ka off ma chi khan headlight on le off na chu aron in her thim mak mai le ka va phuna satak em man mo takin motor atang chuan ka chuak wata kalpo kal lo chuan gate po khar ta lo chuan bike a lonin helama hian chak takin karon tlan le ta a motor po kal lovin gate po ka khar ta chuang lo ka hlavin ka man mo ma engma ka ngai tu a thei to lovani bike a chuan lonin helama hian chak takaron tlan kan tum le chu ka bike first gear da a tlan chuak kan tum chuan thil rit tak phur nei ang mai hian ka tlan chuak thei ta tlat lo mai ka hnung lam kan hoya ka hnung loka chuan dumde an lo thlokua le no chu ka hmule a kan nau pan lai khan dumde te chu mi thi hnara tanga chuak an ti thina wangin ka hlau lutuk chu ka khur sai hlak mai kamit po la son lo chuan bike headlight in achun na lai chi chu ka en takar maya zoite atlan ve tareng chu thlan mual compound po ka tlan chuak ve ta hlol mai chuti lai tak chuan thanglama tangin motor aron tlan chowa pupa kunga vcp po lo ni reng to pulura te in chunga omte pa fa khan lo ni ka muchi achule ka tho huai mai motor atang chuan ron chukin thil thlen dan vel min ron zot chot maya ke chuan thukhu taksi ma se ka soiom ji an hria thei tur tho si hian sangte a kan va mu dan chu ka hril lem luama pupa ku nga chuan tuna an in luate po hi thria dai tura sin ding reng chi po ani lo ti na soya tia ka soilai chuan in chung rangwa chu aron ri deuh thota mami chu au chuak deuh thot pa in anu abo deuh roka in chung ron ri po chu aring reng ani me chetan chuan hlau om tak po ani reng bok mi pa jok po kan tho deuh u kha ani a ti chuan soi thun zom le in naktuk zinga I thian pa sangte chu kalo tlo ve anga helai borvel thil thlen dan hi hriat ve ka du
kho chung lama te hian ron in son se a thavi awang alua masatu te po kha thil dan ka hrila an ron in son wat ta kha ania ka VCP lai khan helai in nei tu te hna po hian in hi thiat turin order te po kan chu thina in nei tu te hi veng danga dai an lo ni bok nen an ngai sak du mi lowa kan en liam ve ta vel mai kha ania helai in hi atir te chuan mi mal in ni in enge mothil soile lai a ta kha chuan thlan mual hian nakin zela ram kan lama mo don chau sia thlan mual nai te a an lo ni bok si nen thlan mual huna tan an lei ta veka thlan mual en kol tu te nan an hmang zui ta ani a han tia chumi hnuwa pupa kunga fapa upuya chuan tikhan tlan la kan lo enang che ati chuan ka bike chu ka starta har satna lovin ka tlan chuak vele mai si a ti in athil ton dan chu a soi ta vek mami chuan o thian khar kharin ti hian ron soi ve ta a ke chu ka hlau e nimin tlaya ka ma lo ho ma a ama ang chi a thom ron siam ma sa tu te kha tunge ni ta ang le ti pa chuan midang ho chu a en kual hrek mai kan ina hian thachet na ni taksi thom chi sang te hi chu ka tong ve nual to don ani chu ma se hetiang lam engma rin na ka nei lo wangin engma ka lo hrethiam lo ani ang hetiang hi kan tong ang ti ngai na po hrelo chuan ngai that lo na po ka lo nei mi lo wasin manzan dar khat pel hreta zung tura bathroom ka lu khan kan insir kan bang si deuh che thian mei chi ale mi pa o nge ya phun bul ri ka hria launa em po ka lo nei hleinem chuan engtik nge moni lekha ka zir du awangin kanu le ma hian min in khom san ta ya keima in chauka a hian lekha zirin ka ziak mala pon lam kong ka zona son kan in lampana mei che phei khok sang ron pen ang thlep ri hi ka hria kan in ron thleng don trep tia hian thom chu a re dai zel si a chu tiang chuan voi thum lai ka hria a voi thum na chuan tunge moni le tiril rupa in kong ka pui lampan chuan ka kal pheya ma se ka theng trep tia chuan karen chu aron thim thuta ka tlu phei trep le ngal si det la turin anu khumom na lampan hian ka in dap phei ruaya si det ka mu akaban chi ati chuan karen aron eng le ut si karen ron en rol khan ka hnunga hian mi hring hlim thla pil zuk lai hi chiang takin ka mu a si det ka zuk la ta thova ti chuan ru matang chuan hnunglam en zeu pa chuan ka chuak phei le ta ani chuan tunge mi hring hlim thla ka mu khani ta ang le ti in midang chu amel hreka amit menga chuan a hlau hnu hle ti hai rual ani lo ti chuan chaukalam ka thlen ma deuh chi khan hei thu thleng ke in chuata khong ri le dot thin ang hi ka hria ka ding deuh chot mai chauka a chuan ka wadak dek ka tu ma mu ka nei si lo kha ani a enge motak ka tong ve ani nge yang le ka wa han hlau hnu tak ati zo rual chuan an nui ta ham an bo ruak rit rutak po kha aron zi om ta deuh ma puya chuan zial phorin a han zuwa an si wanga chuti lai tak chuan mami chuan u arin kan thil siam kha min to hrimang lokaro wa enang ti pa in a thutna atanga thopa chuan room banga sana in khai chu a thlek zawa oi awan tlai to ve dar ni a ritrep to nia kan ti tuilu tukani ti pa chuan arin anen room atang chuan an chuak dun ta hemizan hian sangte amu hil chu an in thut pui chok ani deuh bermaya room lama omlo ho zongin in pui lama TV en pa in an lo ti siama atuk jing ko la lo eng ta ti chuan an va in an lo mu hil vek ni turani kongka ron in kikkar kara chuan nu somi le arin ate chu an har rual deuh chi a nu somi kongka hong turin a pheya arina ero room lama sangte chanchin wangai ven turin alut ve thung nu somin kongka awa hon chuan pupa kunga chu tiang holin kong kharpon lama unloading rana in la tholom nange aron ti bor bok khowar ma de watang khan mut mu kan tu ave deuh chau wange moni thokan hai hloma lo mole nu somi chuan alo ti wat bok in pui lama chuan an in zui phei ngala ma puya ru matanga ron chuak nen chuan an in tok chota ma puya chuan pupa kunga nen an in mu rual chuan kha pupa kung iron kal theimo nu som ni zana ka soi VCP po kum enge mozat lo ni to pupa kunga ka ti kha ani hi ati nu chuan ni zan lama ma puyan pupa kunga alo kal don thu a soilok vek to awangin
nu somi chuan a hre thiam ngal maya avalom ve o ti khan lo thulok ru mami kan kai tho lukange ti pa in mami mut na lampan chuan akal phei ta ngal mami lo tho chuak mek nen anin to le sia wang chuan nu somi chuan mami nang thingpui lo lum ro chuan chaw i lo chhum ngalanga i uma puya le arin te hi chhum kep ve ngal mai ro ni zana sai bang po ala tam em kha tuk chuan ei ve ngal mai ro se aron ti phei bar bok in puila ma chuan anron phei le ngala chutia an ti lai chuan mami chuan thingpui le a me chu aron keng pheya thingpui te an in zo chuan room lama pupa kunga ho chuan sangte a thil ton dan te chu hriat chian tumin an in zui lut ta vek sangte a po alo har to a khuma chuan amu meng kar mai a en ngaya en tlok atang le amit meng tlan chedayan mu chuan nizana a thil ton chu thil na mai ani lovang ti chu arin thei ngal sangte a khumbula chuan thudeu thapin pupa kunga chu aron ding deuh hluaya tongkam ni thum vel anei nuwa pathian hena sangte chu hlanin tong traina anei ngal zat bok an han amen nu chuan sangte amit meng po chu aron fia ta uar mai chu amit meng fia ta kak po chu an mu mai haulo an lom ril ru hle a ni zana sangte a hetia a om lai khan enga tinge pathian hmingte lamri in ama kha pathian hena hlan na kan nei mi lo le hei tu na la amit menga tang rengin ngai tuam mel kan hutalo chu ani a ti in thiam lo mel tak hian nu somi chuan alo ti sapa pupa ku nga churon khu kharin ole tlangwal ni zana enge motak zong ton inei chiang maya nangma hi pathian tan kan hlan to che a toi hreom te ani lem lo chuan i thil ton dan vel zep om mi lovin han soite chuan i soi zo lama helai mun vel chanchin hi kan soi vele don nia ti in akut pha chuan a mai an tuai puata sangte apo pupa kunga tong trai laia amut na atanga alo thut chua to awangin anaw thingpui lo pek chu a han lem khola an mai mi ching le wanga midang ho chuan sangte thil ton dan chu an hre chak to hle ti hriat takin an lo en deuh thup mai sangte chu ron meng riai in a o a then khak nu chuan heti hian a thil ton dan chu a soita nimin tlaidar nga apel hret to mai thei hei thian pama puyanen hian in khom phota in khom bana veng then oma urlok zan mang turin kan soilok vek to a in khom kan ngai dona wangin ni dang ai po in ka ho ma deuh hreta ka holam khan motor accident thi an lo oma Christmas vuak vet lai la hian motor che sual la hi atam thei hle mai si a ka tiril ru neu ti chuan thlan mol gate karon thlen son sana ka ena daruk ari trep to dar kar chan ve chi dar rik nan a om to ti ka hriata wangin karil ru po a man mo to hle mai gate pon lama chuan mi che pakhat loading reng hi ka hmu a karil ru in gate so in kal chuang lova hona har sa lo bok nen chu nu chu gate lo hong mai tur chuan ka auta a chu me chenu la chuan ka ko na po hrelo ni om takin kalam po ron hoilo chuan kan in lam hi a en phei reng mai avoi ni nan a ma aya ring le vin trep chuan ka aw le a ani la biak lo ang mai chuan a en ngai chu ala en reng kei ril ru man mo to nen taxi atang chuan chuakin ama kalpel chuan thlan mol gate chu ka wa honga kalet le lam chuan me chen he na chuan ka ko che kha ibeng angonga mi ti pa chuan nam son mai ka tum chule khanu kan nam son tur kha kan nam tlang ta da yani chu ka khoi fu thei mi lo ka aw deuh thota kan hoilet le chu tu ma ka muta mai lo ka khoi kul ngal ruaya chulai ka omna vel bo ruak te chu aron rit ria win ka ria ka tha aron khur ngal dera chuan taxi lam hoi chuan ka pen phei le ti chuan ka hnung lam mai a hian thoma ron om le ngal ka khoilet le chuan tu ma mu ka nei chuang lo kalmai ka hantum le a ka beng bul mai a hian mei cheron phun sur ri ka ria a ma aya chaka kal tumin ka pen deuh poka ma se ka har chua chuan ka lo pen lo reng ani ti chu ka hre thei ngal ka sana kan en zawa chutia ka pen emotia pen si lova ka omlai karil ru a pen tlata in hriat na ka nei hun chung chu minute nga vel lai ani ang gate bul maya khan ka lo la ding reng chu ni in har chuak deuh thutin taxi lama chuan ka kal phei wata
thom ka hre to lo taxi bul kan thleng chu le a hma a motor headlight thim reng si kha kongka ka hon rual chuan light on off na chu herkual tu an om ti hriat takin aron ri a light po aron eng ngal thot ka tol hnung deuh dorin ka hria ka tol hun na lama chuan mi sut ka nei tatlat mai bok ka mi sut en tur chuan arpui mitmen suar hian ka hoileta ka va au chuak na sa em ka va sut nu chu a hma lo ka hmu nu kha ani ti a in cheina atang chuan ka hre thiam hal mai a mel a dabai maya amit mu a khuar thuk ema amit bulvel po adum kual rui maya damlai mel reng a puto lo akare zau tak chuan min lo nui hui hian ka hmuta chule a hma a ya ring ma chuan ka au da chiam maya ka tol hnung deuh dor mai chulai ka omna lai vel chu enge mo ui rim nam le huk thin hian ka hrenghal zat boka ka uak hial bokani ka khopmu aron vai ria ya ka tludon ti po ka hrevek ka tluzoi ria ya ka kutaka in beng khal mana wangin ka in so na em lo kut hachak tak hian ka chona min manin min hnu atuma ke ka lo tang ve na samaya ma se chu thachak tak chuan min man hne ngang mai min hnuk thlata dora in von tan mai kan tuma ka in vuan tang thei der lo le ngal kan hoi kual chule ka omna hmun chu khoilai nge ti in ka in zota a chan na chu ka hrelo ti ani ka va mang ang tak em engtin nge he tiang hian ka om thei jok ka om na chu tlan san tumin tho chhuwa kan tum thina ma se amak lutuk ka che thei mi lo ka ma asam se ding po chu chhum leiwak jing chiai ka ra chuan fia vak lo ma se ama hre thei tok si in ka hmureng maya tungei ni enga tinge heta hian min hruai tum ti in ring taka aw kan tuma ka awri kha keima po in ka hrelo ka o a chuak theilo hrim ka beya dong ta hle a ka ma mi chuan min ron nai zel ti chu ka hmu thei ma se aron pen mi lo boruwa ka hian le atanga sang vak lowa aron thlok phei ni mai in ka hria min ron nai zela tunge ani ti chu ke pahni ka nei ti ka hria chian tluk zetin ka hre chiang ta motor bula mai dang var pap mai ka re zau de wa min lo nui tu nge kha ani kabula ron thlen chuan kala tong chuak thei ta chuang lo kabula chuan ron kal hnain hetia ka ti na chan che hi hredu mo zantin ka pasal ne na kan in thla na huna engwangin ngein ron om thoveng tak takin in la om zui treng chuai thum em hian aron ti tamai a mel le a o kha a in mil thot lovani ka ma amila nula zen lam samsei zan mai samdum hlap mel nu tak mai ani box nen tong chua mai kan tuma kala tong chuak thei si lo karil ru chuan chuti ani chuan min kaltir la kan in sonang kati a karil ru hria ni om takin ole ka chuang che ati rual chuan a bo le tadai keipo ka kevel te chu ka ti che thei ta reng mai ka ding chuak chi a chu thivot win tu mai hian min ron chem heu hewa chutiang bo ruak in mung chu ka va hlau tak em chuti lai chuan ka om na lai vel chu lir ngi ang mai hian a in soi che dul mai le ngal thok le khata kol ron phejok zokin kol phe enga chuan ka om na lai vel chu ka hre thei ta ngal maya kan in bullok thlan mual mai ani ti po ka hre thei karil ru in apia luka kan ina om renga lom tia in hnem chung chuan tho chu mai kan tuma kan lo la che thei o zong lo ka pia luka sa lo zam kal mai lam chu ka en phei renga chum leiwak jing chiai chu a om na chu in son phei zelin ka motor lampan chuan a jing phei chiai ya thok le khata chum leiwak chu ron tam thutin ka motor chu a hlia zo tam maya kala en reng lai chuan meiche pakhat hi min hnung chhon zongin a loading run mai chumi kan hmule thut chu ka va phuna sa tak em chuti lai tak chuan ka ke kan ti chele a alo che vele theita a khati lai khan ka va hlim si em tho thuta kan in lam pana tlan honal nal ka tumril ru a ka tumna chu ti puitlin tumin ka ding ta thut mai in her pa in tlan mai kan tum chule ka ding chiang te e mi sut ka nei wanga lo ni ka mi sut chu ngam le ngam lo hian ka en chiang dek chule a ma a ka mei che mu mai dang war pap mai ka re zau tak mai chuan min lo nui sen kan mu thut chu
ka sarak ani berto tlan chiat tumin lelam kan hoi le wata chuta ka ngala bok chuan thachak tak mai hian min lo man le ta maktak main ka omna lai vel chu aron eng deuh pupa enga ka hmu masak ber chu thian pama puya hi ka bula lo thurunin kanaw ma mi la khan kanu local vate ka uma ma aron har to ania alo ti chiam kha ani kan hoi kual vel chuan ka khuma hian ka lo mureng mai si a amak ka van ti tak em ka hriat lai khan motor da na tur thlan mual gate kha hong turin ka kalpheya ka va hong ngei kha ani a khoya nge ka motora om ati deuh hu mai chuta pupa ku nga chuan a o churon thian deuh khak khakin ding chuak me vin thil om dan chu hetiang hian aron soita a sangte a zep thu cheng lovin engkim hi hrevek ula tia zinga po hian ron kal kani a ti in thu a hantrana sangte a khan helai hmuna mitam tak lo ti boi to thin tu chu nu thla chu I hmu ve nge ani hmela I hlau chu ni kho hrelovin I omani hmel I soi manga tang khan helai hmun chanchin hi nikum loka lo omin ni bok nen khang hun lai khan kho chunga in lua mai tur om lo bok sia ma se in om don khan mak ve deuh chu ngai that lo na em po ka nei lo a chan chu chung ko fel in khom mai ngai lo tong trai tammi in lo ni wang te po anima na ti pa in nu so mi te chung ko thum chu a en kual thuaka ti chuan soizom zelin in om ma hian chung ko ni an lo om to a aron om ma sabera an tlangwal phei kha chu azuk mu ma sapol ani in ka ria kan zuk mu tir khan achil phuan hi alo tla deuh bu a zuna lo che deuh treu boka tle ma athilo chawani atak sa kha alo vot veka damdo in lama kan tlan phei pui ngal doctor le nurse ten an lo en kola damdo in kan da tu ka tang khan kho siklun ang mai hiana oma damdo ina po kan tu le interview tum te po an oma lom ke ni khotlang ruai tu ten kan phal lo jok kha ani a thakhat chuang lai mai damdo ina oma lom aril ruwa boyang a ti tur te khana om mana damdo ina tanga achu anuwa po counseling lama te akal thin sang ni pangange ka chiang ta chi alo an chung ko khan lung leilama apu te kholama anin sonta a khatlang wal kha ami zia po amma angani to lo tun ma te chuan tong du ve pa ngai tak mai hi ania khami nuwa tang khan biak tong mai te hi a thei to thin lo ma se ko ran ho te le pathian zara lung lei an pheidon kha chuan ziom to takani ti chuan kumchan vevel in hi luo lovin om ta chara thingtlang lama tangaron in son te bokin lua turin an notify le ti ka hria chuan karil ru tak chuan eng tak chu tongang mo kalotia kar khat po an om man lo tia thilmak tak an tong vele ta kar khat po an la om man lo tia thilmak tak an tong vele ta atong tu ka zo a min hril danin hemi tum hi chuan an chung kwa kha panga an nu pa le fa te pathum an ni a an pa ber ti lo kha chuan an hmuvek ani ome zan kha chu kan mut lain kan in chu engemaw hian aron su deuh dot hian kan hria kan har zoka hemi tum hian ka pa kha thingtlanga ala om ala ron chuk ve si lo kan nu fathumin kan oma kan in ngor dot ta chuan tui taka kan mulai chu kan har zok hlom mai a hnuwa chuan motor lumbop popri kan hrezui ngala khuma chuan kan thu far kan in en kual hu a kan nula churon har chuak ma saberin motor che sualan om chiang mai ti pa in tho chu arwal ngal ru matang chuan tlan chuak ngalin keipo in ka zui ve ngala ma se ma mi ron tlan let le watin si de hi khoyange om aron ti chul mai aril ru aman mo hle ti ka lo hrethiam ngal kan chung ku chuan pona kan tlan chuak ta a motor accident na om engma kan hmu lo wangin kan tho aveng ngal huai mai keima chau chuan hria ni ila ka beng cheri mai ati theitur kan chung ku chuan kan hrevek si thil thleng chu a om chiang ani ti ka ngai tu neu newa he kan in lu an ti tlom na chan po hi hetiang thil alo ni wang hi aniang a ti te po min ngai tu atir ti na soya amita tak khan kalo en renga do ta soilovani ti ka hrethiam hal mai ti in pupa ku nga chuan a soya chuta han soizom zelin
an pa ron thlen hnu chuan tlai khat chu khaw chhunga mamo lein an chhung kuwa chuan an ron kala an haw le hnu chuan an in chhung bung ruat te chu alo ta hnok nei nuai mai an kal chhuwa donin chu tiang chuan bung ruwa a hnok si lo nen ham hai tak chuan in chhung chu an lut ta a an ni chhung kuwa po khan kar ni em po an lua dona mi o he in hi a thei chuan so tuna kan in thar sakso a hnuai su kan pe deuh chawa lua tamai ula voin lama te po ron in ti fel ula awa tha om ve ati lai chuan nu so mi chuan awa lo mom don ve alo ti ve vat bok mami te nu fa mel chu an hlim hle ani ti a hriat thei ngal mai pupa ku nga chuan helai story hitlem ka hriat kan soile lokange ti pa in a o an thian le khuka man kum deuh fe a khan tlai khat thim thet theta thing tlanga tanga nula le tlangwal in ru te ni om tak kha motorin an ron kala tuna in omna chauka killai taka hian tlan liamin an nula ber mai chu a hmuna khan ka po chhon lovin a thi tamaya a ruang zula chuak tura kal ho khan thil ton sang sang an soya khati lai khan VCP ka ni lai ani helai hmuna hian khan nu thla la lung oi thei lo kha awak mai mai ni turani zanrei dewa phei chuan helai thlan mual hi ma ni chau te chuan kal tlangam an om lowasin hei nang ni hi he in lua rei thei ber in la ni in ka hria ka hre sual lo tura ka ngai kum khat chuang lai mai in lua midang chu thla ni lua an oma kar ni lua an om boka ati char char kumin nikir thlalok po khan thian dun bai ka local pon mei che pakhat gate pela khan kong thlanga akal liam lai rala tangin an hmu a ding mewa an han en chuan an hmu zui ta si lo an hnung lama chuan mei chena tua room ri an hria malama an tlan ngam si lo nung lama a aya ri hlau om zok an hrele tamai si nen lo thei lo wangin malama chuan chak devin an tlan tangota gate zone an thlen son an tlan lai reng kha tha chak takina pot ding chota a ma a choi ka nga a ngat chora an ni lau thla phang lu tuk kha ke in an tlan chetaringotani veng ton tira chumi mani chuan kan vengin mithi pakhat kan vui liam chi boka mithi in riak turte an kal lam nen anin toka thian dun pahni te chu an ha ngang mai an khu pa an kuta in nem khalin an kun dun wanga thok an han la deuh pop popa chuan kan veng tlangwal pakhat bengwar deuh mai chuan botolin tui alo pevat an han in duna an ha dam deuh hnu chuan an thil ton chu mai nei lovin an soi ta vek mai ani tlangwal ho te chuan KVCP kaloni lai kha ani a ka hnena thuron an ron lak chu bo zui ngalin a zan chuan tlangwal rual chu motora zuk in trip thla in an zuk kalta a bike te chu zuk la in tlangwal then khat logic fal ho chuan tayar hnu na kha metala khana dum phei ru an hmu thu te chu an lo soi ve bal hlombok khami tum khan a khal tu zok kha angai tu om khop mai helai bo ruwa ka wanga zanlama motora tlan chu hlau ngoi te po an om cho kania an chet sual tum khan ruwa hi atla senga chu ruwa sura wang chuan kong metal lo lai chu adiak khop mai tuna in omna hun po hi adiak zinga chuan tel ve in driver soile dan chuan khatia kan brake kha ding ta lo chuan a in pai liam thla ani ber mai hei kan hriat ang hian helai mun hi tlema kong kual deuh lai ani hi kan hrevekanga an ni ron man mo ron tlan chak box si kha kong kual laia an brake ta kha a in pai liam tangot ani mel motor che sualan om tatin kan hria an ron ti awangin fia tur chuan tlangwal then khat kan tira an ni chuan motor liam na hnu an hmu kan hriat rual chuan si det te hruite le mamo eng emote nen chuan helam pan hian man mo takin kan liam phei ve ta ngala kan thlen hnu chuan kong puya hruite kan thlunga hrui chu uai thlak nan kan hmanga a hmun thleng ma sa ho chuan motor bula mi pathum kan hmu an ron ti lo keini po thleng chop chil ve ngalin kan han en kual thuaka keiman ama sabera chuan kar sira hian mi pa lo let reng lam ka pan chuan ana tuari ka hria a kelam motorin adel ti hria takin a konga chin chunglam chu ka hmu a lo thlaphang mi asu hei kan ron kal pheiania ti in ka thlamuan pa mol a hmun kawa thleng chu ka ding ngal zotin ka hria ka mei chewa hmu kha mei chetlei rol lanau pangve tak tur mai fang thaveng vong
akut ding lam chuan abula hnim chu alo pot ti ka hmu hala a mel tu chiang takin ka ena alo meng kur mai chutia ka omlai chuan har chuak thutin ka lu kan thing deuh nar nara nula lo hlau thong su hei kan lo thlenga nia heti lama motor choi sona ngai ti in ka aw lo lova meichia chu pan hnai vatin ala thonge tholo ti chu hriat tumin a hnar bula chuan ka kut chu ka zuk da vata a thoto lo ti ka hriat rual chuan engtine mo ka nging loin ka hria ti chuan amar chu kan dekle china amara to lo ti ka hriat rual chuan amit chu ka siam tha a ka puan ken chuan a tak salang lai chu ka khu thangal bok tlangwal then kha thopo lo thleng thlave to in an ron tam deuh hlek nu chuan motor chu kan nem son ta mei che ruang chu kan la chuak zui ta ani motor chak deuh fe a chuan mi pa pakhat hi motor chuan alo vor chuaka chu pa chu kan hmu ma sabera midangin kongpui lama an lo zon chuak ngala mei che ruang po chu an zon chuak chho ngal bok motor sira ka va hmu ka kalsan tak kha midangin an lo buai pui me ka va thlen chuan kan zon chho ve ta ngal kongpui atang hian an lum hla ve zeka kan zon chho lai chuan kan thlang lama mei chena tur teri kan hrele ta a kan ding chiang hle mai ke chuan tlangwal hovin an zon mek chu pan hnai ngalin motora khan engzat nge chuang cheu kati a chu pa chu motor khal tu ber chu lo ni in keiman ka khala passenger pahnih ka nei ati rual chuan kameng zau ngal kok kan ma a mei che ruang le mi pa pakhat liam tur an lo zon chho to a tuna kan bula pakhat an zon ve me kan si pathum kan zon chho to bok si chuan tunge kan thlang lama na tur teri min tran puiru lo ti tu khani ta ang tlangwal liam tur zon tu te chu ka en kual dan dana then khat mi ta chuan lau mel ka mu tle makum lama la no pang deuh ho chu a hmalama tran tumin an kal ma ngal wat hluma ke chuan lo hrethiam tak chungin wal upa pahnih chu hanmit mei zawin mei che thomri lo chuana lam chu an pan thlale ta keinin kan lo en thrap thung an thlen thlak don thleng chuan khanu teri kha kan hria a an zuk thleng thata a zonu na pa puram tiama kan ti mai chuan nula hei kongpuya kan zon chho mek che ani a lo ngak ram ro khatiang lam zong kha chuan khonga in thom lo nei to su kan rol thar te pon an hlau che ania ti thatin chu au thom chu kan hrela tiala an nu dewa chuan are eve tamai bok khalai bo ruwa kha chuti lai tak chuan arit rukhop mai tle makum upadeu kha chuan kan hrethiam vek nge yang khami hun laia kan thil ton zet kha chu ti a soi lai chuan YMA president Puzar Moya aron lut ve hlol bok room lamaron kal phei pa chuan invare thep thup ve mole aron ti phei bora nu so mi chuan lova chhon vatin pupa kunga aron kalem aron ti ta ka chuan ma puya chuan alo chhona uzar moya la ni rengin helama hian kan omvek lo phei ve mai ro alo ti a puzar moya po chuan pindan parda chu keu dak dakin aron en ve a kan lo en thrap mai pupa kunga chuan khaizar moi lo thu ve te alo ti a aron lut tlang ve ngal a puyanen kan in hmu a choi ma in kumina kan venga mi har sa te Christmas thil pe kan pe kuala ka hole turnen kan in hmu a ni zana helai muna thil thlen dan le ka pa pu a pheita ati awangin karon tlang ve top mai apoi em lowang chu mo a hanti a no so mi chu lo in rol vatin poi la lo ve nang ni veng chung hruai tu ten in hriat lo ten tunge midang hre chuangang le ati lai chuan ma mi chuan thingpui aron choi pheiwa wa an han lak sang lai chuan pupa kunga chuan o a han thian le khaka heti hian a soi chhun zom le ngal kongpui kan kal chuak chi ati chuan mei chena tur teri chu kan sir thlang lam nung deuh maya hian aron rile ta a khari kha katan po khovela ka ri hriat to a chuan ngai thlak hriom ka ti berani karing tuna te hian khari makdang lam tak kha ka benga ala cham thin mei che ruangin kongpui a thlen ve le chuan tlangwal pakhat liam tur an zon thlen to chuan mei che ruang chu bai suin aron pan pheya kalo en renga mei che ruang bularon thlen chuan in sum takti hriat si hian aron taple thin ke chuan lo pan hnai vatin
tlangwal in hliam pahnih te kha damdaw in lam arang lama pan pui ni se awa tha awm ve ruang hi kan lo buai pui mai anga ka han ti zung zunga liam tuar tlangwal pahnih ten damdaw in an pan mek lai chuan ruang po chu tlangwal then khatin veng chung lama an lo la phei ve mek bok akuang kha kan branch wai me in tumin kuanga an khung don khan voi khat chu kan han thum le deuh haka ati lai chuan puzar moya chulo in rol ovatin khalai iron soi chu ataka chuan meiche ruang kha keima ani ani a kuanga da tu kha ka muchiang khop mai ti in aron soi zom ve ngal zata puzar moya lam chu an hoi rual ngal thot puzar moya chuan heti hian a soi zela meiche ruang choi kan tumin alulama khan keile thante a kan tanga kan au dun deuh thot mai kan au na chan po khatia alu kan han choi kang tur chi a kha meiche thi to atak sa po khong vek si kha thok le khata aron meng thuta anui ta vur vur mai kamit vai ti donila thante a po in a mu bok si kha kan au dun thota alu kan choi kang tran mek po chu kan thlau ta deuh bur kha ani a ti chuan midang churon kal nain enga tinge anron ti deuh sap sap keini chuan thil om dan chu kan han soya ma se an oilo khop mai kan thu soi ron ngai thatu te ho tlangwal rual ho khan kuanga khan an da luta postmortem turin damdo in lam an pan pui zui ta ani kan thil mu kha ka mit vai mai ani silova hetiang lam hi ke ka oi vak ngai lo ma se khata tang khan ram huai thla sang ka tong an ti chuan e ani mo ka ti ve ta zel ti in athil ton dan chu a soi siam siama pupa ku nga churan tong chhun zom le in tuk thuan bar turin kan ho photanga nangni po tuk thuan te han bar ve ula in lua tur chu in rantify don nia kha ma puya te khan an hriat kha ti pa chuan an thutna atangin an ding chuaka pon lampan chuan an chuak zui ngal pupa ku nga le puzar moya te an kal chuak chi atia nu somi le ma puya le arini te ma mi te chu an in en kual ta ha mai sangte ala akhosi ka wang chuan puan sin hlunin puan hnuaya chuan alo la khur bau bowa na chok na point atizia hlei theilo chu ani tuk thuan an ei kham chuan ma puya chuan arina hne na chuan trian pasang te te kan puita sa voin chhun po in thar lua turvel hi vati fai puila a thang ati siam nu chuan ma puya le arina le ma mi te chu an pathumin an inzui chuak ta dam dama an inti fai na tur mun an thlen chuan rin ai da in alo fai an hanti fai thuaka tlailam dar ni apel hret chuan an in lampanin an in khal chuak le ta in an thlen chuan nu somi chuan alo chiau au ngal vata voin lama sangte om dana soi chuan an in en hu mai ma puya chuan athil ton amang phana ni don chu nu som keini po kan han inti fai lokanga in thak pa in zanri ero helama kan bar le mayanga zan kan riang nga langa naktuk in son thleng kan ompui don che unia ti in a soya ma mi chuan alom om ngotang athlamuan thlak thin ka uma ma hian thian tha mangai tu dik taka nei che u hi kan thlamuan pha hle mai an lo ti hlut ma puya le arina te po ma puya bike chuan kho chung lam panin an tlan liam zui ta ngal dar nga ari trep ti chuan mami chuan rin ain an varon thleng har ve alo ti siama voin Christmas po anin khom theita silova awa hre om tak em ati lai chuan pon lama thomaron omta chu uma puyele u arina te an ron thlenga niang ati zom ngal zata kong kalam chu anu nen chuan an lo en dun deuh ran mai ma se an thom hriat aron hnai deuh hnuwa are le zel mai chuan an oma tinuam lo tak zetani chu tianga minute som thalam ma an om hnu chuan ma puya o nge chuan in omem hei kan ron thlenga nia ti le kongka ron nam khon arwal ta a ma mi le nu somi te an thoveng dun ti an hmela chuan alang thei ngal arina chuan nu somi le ma mi te chu inwa hoi hai mel ve enga tinge lo ti a an thom hriat dan an han soita ka chuan arina le ma puya te chu an in en he ho thut mun an han rem ve ngala ma puya chuan enge sangte chanchin ati ngal zat a khosi ka om deuh renga are ve deuh chawani nu somi chuan halo ti a ma mi le arina te chuan zanria bar tur siamin chokalama anin zui pheita
chutia zanria puar taka an bar nuwa chuan TV te enin an ti lai laya zandar som apel deuh hret nu chuan muturin an in buat sai ta sang nu somi le mami te khum pakhata an mu a ti chuan mami khuma ma puya amu a sangte mutna bula arina muturin a in buat sai ve thung zanlai apel hretang ti chuan ma puya chu amutna atang chuan thu chuak deuh hlolin an hoikual deuh vaka a ronding ta hluai mai anui kur thina anui ria chuan nu somi chu lo har vatin ngai thalo takin ma puya khum chunga ding ru na nui le kur thin chu mit khap ei lo hian alo en reng angai reng a thato lovani mami chu kai tho mai tum chuan a han soya mami la chu a har thei der mai silo a sik tawak maya angai thalo chuan mami chu chiang tak chuan a hmai bul che ta azuk en chule aw chul chung hian a tol hnung ngal rok mai enge kan hun ton dan hi ati vaka abula lo mureng mami emo ati kha a en chiang deuh chu mami ozo ngalo ni lo ma puya khum chunga a hmela huang chi khan mengkur chung hian alo nui vur mai a ma ayaringin an awle thota a hoikual ruaya arina te mutna lam an hoya an en chiang chu arina mutna amu chu ma puya mu tho chuan azuk mule tamai a lau lutuk chu a aw vaka chutia a aw vak chu mami chuan nu inti harte imanga engthil thalo ngei mu atia alo soi har mek nu somi chu amang ramatang chuan har deuh zokin mami aron huchi achu ameng phok khop mai ron thu chuak hlolin khoyange I u ma puya hi aron ti rual chuan ma puya chuan nu som heta hi ka om alo ti vata nu somi chuan ma puya lam chu en phei pa in kamang lama kalo mu che ani hi ti pa in khuma tanga tho chu arwal ngal in pui lama chuan sangte ati lo chu an chuak phei veka thing pui te inin nu somi chuan amu mang lama athil mu te chu asoya chuti lai chuan sangte achu aron aw ruai man mo takin an tlan luta sangte abianga thantui lo luang zoi chu mami chuan puanin a hruk fai sak ta veka umam I thaim ati lai chuan sangte apo aron meng hlol mai amit meng la dawa tak han mu chuan sangte a hian thilton anei le ani don hi ti po a hriat thei mai sangte abula chuan thutna han rem le vekin khowar thleng chuan abula chuan an thu thapa atuk jing tuk thuan an bar lai chuan pupa ku nga chu ron lang hlolin kongka a aron dak zuaya voin lam chu indu hun in ron in thiar mai don nia hei helaya hian chabi ka da ania aron ti lunga ti chuan akal le ta ngal mai nilenga bungrua an thiar hnu tailam darli ari tre pangti vela chuan in thar lua tura chuan bungrua an thiar zota mami le arina te chuan in thar lom na sa an lo ngai tu lok te chu han la in tlai chu me atan arsa le bong sa chuan han siama an phurtlang khop ti an mela alang rengani maktak main sangte apo a mela le amit menga chuan a tha amuangin angai angam to hle ti a hriat thei thuthleng seilama te po aron thu chuak thei ta nu somi po a hlim tak zetani mamila achedeu renga chutia zanria te an pe hnu chuan chung in khom nein nu somi chuan bible te han chiara adu thu soi tur chuan sombik em po nei ran lo chuan a thuta a ma puya aron ding chuak ve ngal pupa ku ngate zara in thar nuam tak mai in han mu chu ke ai lom tur chuang hi an om kher lowang hei thian pa sangte mel po a tha chak kher mai ti tele thudang danga soi hnu chuan a thu ve le ta a ma puya thut rual chuan sangte a aron ding chuak ve troya a o an thian deuh khaka tun hun min hruai thleng tu pathian hne na lom thu ka soi ni se ka thiante ma puya le arina te in chunga kalom hle mai lom thu soi sen lo in laka ka ba in ka ria har satna na satak kan to lain min en san mai lovin atop thlengin min ompuya nangma ni wang hian chakna na satak ka nei pha ani katan inwa hlutak em ati lai chuan akut dinglam chuan abianga mitui lo luang nge chu a hrufai zawa heti hian a soizom le a ka dan chu in hreveka ma se in hriat lo tam tak
ka taksa chak lo laia ka ton hi tlem te ka soi du'a hei tuna chuan pathianin min hne sak to ani ber hi keima atot up le ka dan chi a kha ka soi thiam lo khatiang te po khan tuna chuan ka to lova maktak main ka taksa hi azang vek to in ka ria ni zan masa ka muthil lai khan maktak main kamang lama hian meiche pakhat hi ka muzi maya chu meichia ka mu thin chu biak ka tum hian ka be thei ngai mi lo zan khat kamang kha chu ka wa han mang ang man tak em thlan mu la hian ka lo oma thlan atang hian mi hring mel mak tak tak an lo chuak sup supa kalampan hian an ron wak sup sup chet son ka tum thina ka che son thei bok si lo chuan min ron hnai ber tu kabula ron thlen chuan chiang takin ka lo muta a mel dang war deuh pop mai le puitling ni sia hanei mi lo tele asam thur em mai te nui vuru vur chunga min lo ban atum lai tak chuan ka mai mi ching taringot ka au waka maktak main min ron choi son lop tu an omti riat takin ka kang dor mai kamang ramatang chuan har chuak thutin sana kan en chu jinglamdar ni alo pel hreta ni zan chu engma ka tong to lowang tiril ru in zandar som ari trep ti in kamuta a kan mutran tir khan kamu hil ngal mai lo ka thil ton sang chu ka ngai tu newa kalo in ngai tu mu hila kalo mang phan zui ani nge yang le ti in a thut na chu a han siam thamol mola aron hoi chu le rual chuan hetiang hian soizom le ngal zatin zana ma puyan en hian mun nuam lu tuk tak maya hian kan lo om du na ma puya hian ka tongri a hre thei tlat lo mai ka wa mang ang tak em eng moi soi aron ti le hu thina ka chunga nge ma puya chunga thil thalo tak thleng ti ka ngai tu neu lai chuan thing phe na tang hian mei che mel tha tak mai hian min lo en do mai ma puya la chuan ka din na chan hre lo chuan engei din chata ti pa chuan aron hoi pheya ka mei che mu na lampang chu hoi phei pa in ka kut chuan kan kok ngal zata ma se kameng phok kher mai khoyang e mei chia kha bo man ngai na lo hrim kamit vai mai ni si lo tia ka ngai tu neu lai chuan enge mo ngai tu chuwa ka nei thut mai ma puyalam chu hoi phei vatin I tong ka ria ka tong I sheve theim ti pa in ma puyan le lama hoi mek lai chu kan pot thera ka au chuak na samai ka mei chem bu nge kha ani khoyang e ma puya kha kabul maya khan om reng sia ti in ka ngai tu newa ka mei che mu chuan damlai mel reng apulo ti hriat tak hian a mai chu adang war papa a thorim chetak phei chu tor har tak zongani mei chia chu kalampanin aron sot tanol mai ka mai hupin ka au ta chula chunu aron sot thleng trep ti chuan ka mai hupin ka kun tlok mai a nuwa chuan sangte engtin ngei oma ti in min ron soi noka muang chang le lau tak chung chuan ka hoi chuak dek ma se mei chia khani tolovin ka thian pa ma puya halo nui vura chuti lai tak chuan ka mangrama tang chuan ka har chuak thut mai ka zun la chu a chuak em bok ti chuan zung turin ka pheya light chu aron thim thuta ka wa han phu chiang tak em ka thil hriat du lo per mai ka hrezui ngal zat pon lama chuan an tong hriat thei si lo hian mi pahni emo pathum emo vel hi an phun richar chara ka tha chu aron khur der mai ma ka thil lo ton to awang khan ka hlau ve bok mani ati lai chuan ma mi chuan ka uma ma hi min lo ko uwak mai turania ti in a u chu alo en ve kar bok sang te chuan soizom zelin khatia badroom atanga ka kal chua don khan khoilai tangin emo min en reng tu an om ti ka ria ma se hoi kual tur khan huai sen na ka nei lo chuan ka kal phei zela room ka lu ma deuh chi khan light chu aron eng thut maya kamit sirin sitting room kong khar phe na khan engemo pil zok ka mu a ka ding chat ring vak lo hian tunge om ka ti chuan sitting room lama chuan pen thom ka hrezui ngal zat mai man mo takin room lama chuan ka kal pheya khuma chuan ka lon ngal wata rizai chuan ka in khu ngal vek bok chutia mu tareng chu kalo mu hil le ni turani heta kamang hi alom ka hlautak em chu ti in thok an na le deuh ko ka khuma hian keima in kamu a
ka khumbula tang chuan meiche pakhat mel chedeu mai hian min lo en reng lai hi ka hmu a min lo ban le zuai zuai thin min ban futrep ti hian akut chu ala son le dai thina keila kha kamutuina samai si kanu le mami te po hi ka hmu ka khumbula hian an lo om ve renga min kai tho se ka ti khop mai ma se meiche mel chedeu chu mu ve om po inan lang lo mami hnung lok loka te chuan akal kual chen maya kanu chuan mami hne na i uma ma kha kai tho ro ati chuan ka har deuh hlol mai rizai chuan kalo la in khu veka kalu kan dak chuak chi chu ka tho silen po na hian min lo en tlat tu a omin ka ria in ti pachang takin pathian hne na ka tong traya olalpa mang thalo ta ka tang hian min la chuak la heng sual na tho ram huai te ho la ka hian min chan him ta tang che te in toite in ka tong traya ka tong trai zo a sana ka en chuan jing lam dar ni le tle malo ni enga tinge mani le jing dar ni pel hreta hian ka har ji mai le ka har thin dan te la hi ti in ka in ngai tu neu newa ma se maktak mai chu khatia ka tong trai nuwa khan mang thalo le thla ti vel hian tun thleng hian min ti buai le to lo chu ani enga tinge kamang an thla phan lai ber khan kan pathian ming hi kalu lam rik lo le ram huai te misual te ngam lo pathian kan nei si a pathian ming lam je la kan har sat na te tor hi halo wa tha em ti in asoi sap sap mai